Start question number zanile somriat pakhat na zot turin member zom tapu Jeje Lalpekhlua lo somang. Speaker Kalome, Home Department, Zawttu Minister ka Zawhna chu Hnahthial Superintendent Office le quarter sakna hi engtikah nge tan aniang ti neih Kalome. Le chang turin Home Department Zawttu Minister puke sabdang lo somang. Speaker Hnahthial bial tu zom tak Jeje Lalpekhlua Zawhna Chhanna siam hun lai hian sum dil mek ania sum hi lahmu ani lo wangin asakna tan hun tur hi soi thei ani ri lo ti in Chhanna siam ania amaro chu Chhanna siam le tu nin kara hen development dum taka oma saski pat fora Hnahthial Baka saito le khozol SP office le quarter saknan khoriat theu approve aron ni lau maya tin chumi piala ma chuan siaha po part 9 saski part 9 na chutiang zat bok chu approve aron ni le ngala chuan arang theyang bera sak thei turin a formality ito patsakin ruak mananiang. Ole Zawhbelhna zot turin na Zawhna ni tu Jeje Lalpekhlua lo somang. Speaker Kalome, Home Department Zawttu Minister ka Zawhbelhna chu person de Home Guard lam thilania an hriat tawng Mizoram Home Guard choi san tumna thute ka soila na lo ni to a Zawhna in chong deuh hi ka neih engte po hi a thengam in chan sak tu khan kan ngen hal do pakhat na chuan MRHG atan post sanctioned zat le tumna Luah zat post engzat zat nge ruak ti khan ne pakhat na pani na chuan home engchin nge dil thei hemi a hian reservation omem ti khan ni le a pathum na chuan MRHG te hian enge an thawh ber inia panina facility engte nge pe kan ni khah ka Zawhbelhna ni Kalome. Le Zawhbelhna zot turin member zom tak Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga lo somang. Speaker Kalome, Home Minister zom tak ina bin Chhanna turang ka Zawhbelhna chu Mizoram State Police Department a hian MPS ho hi lakbelh thar tumna omem tiania apanhina chuanin IPS Post Mizoram a hian engzat nge kan neia engte hi Luah khah ani rengem tina pathumna kan police department recruitment a hianin written weightage hi asang view in a hriata hewang hianin interviewer ti thatak turte tunai fit zok le rui thei thila filim zok ritena ti thalem lo tengte hi tam tak kan chok phana ni em hi siam rem tumna omim tina ka Zawhna ni Kalome. Ole Zawhbelhna zot turin member zom tak Lalchhandama Ralte lo somang. Speaker ka Zawhna chu karma salama kan soirik to sai pumram Mizoram chunga asam mi ten lo tur zau tak anwa kha tin zat munvel nge anwa tundin muna lo nei thei lo turin sarkarin engang malak na nge anei pakhat na panina chuanin asam ne kanin kar kanin rina BOP tam tak kan police te withdraw ania asam in thang tur hian kan state boundary encroachment engemaw theia state sarkar in buat saina hemi tan hian engang nge in buat saina kan nei ka zote le atheng a chang turin Home Department Zawttu Minister puke sabdang lo somang. Speaker Zawhbelhna zot Zawhna nei tu Jeje Lalpekhlua Zawhbelhna kha tam thamang reng viu maya thiamang angin kan chang don chin anga post
sanctioned engzat nge MRHG home guard a hian engzat nge Luah engzat nge ruak ti khah ania sanctioned MRHG home guard chatana post sanctioned dan hi thilin thua dewa oma central sarkar hianin Mizoram tan post sang khadza somruk pariat aron sanctiona notice a hian kan claim file viawa kan Zawttu te chu post sang ni neih ten ni hloma amero chu atul dan zirin le fundin bonin zir dan zirin state in post somko pani thleng an lakbelh theiang ti ani a ti chuan fund chu nei ni ila home guard hi post sang khazani somruk thleng kan la ve thei kan lakbelh thei ti na ni chu tuna hian post kan luak khah za chu sang khat som sari pat li ani a post ruak za thi central quota somkwa pali le state quota somkwa patni avayen fan chu nei donela post za somriat paruk kan la ve thei ti na ni chu engte nge deal thei reserve omem ti kha ngai to chung dewa han thana nga ya a deal thei chin tuna rules thara chuan matric pass chin ti ani a kum som pariat ai no panglo kum som li panga aya upalo ti ani tin san zong mi pa fit nga le in chi ni ti ani a mei chia fit nga mei chia bi ka hian ke ji som li pali aya zang lo ti ani mi pa hi chen fit nga le in chi ni chin to hi chu le hetiang dil ngam to chin hi chu an ri lama hian tling vek tur ngai an ni ome tin reservation hi thiam bik nei te tan 2% te nia chu thiam bik ti a khanin computer te sports te driving motor khal te lumme te puan thui te tin thingle cement mystery te tin brass band lam thiam te nurse te technical lab technician ti te motor mechanic te cooking te chu tiang chu a huam soi mai ka nei pal mai theya kim thok khat chuan ka ringa tin home guard an tran laya thi na tok te chung khat laina nai compassionate appointment kan tiang chi kha 2% boka tin ex servicemen tan 10% oma tin mei che kwata minuti khala oya ni si lova mei che kwata 10% boka ne pakhat le kha home guard te hian enge an thawh ber ti khania police na ranga a thei angin an pui thin ten rikrum chiat to a matong tu rangai anni tin indo na lo chuak ta se ral do thei tura ngai anni bok tin mi hring le mun poimo VIP te quarter le bank te atul tura aveng tu tur anni bok tiani tin facilities engte pe kan ni ti hi tam ang reng viu me toy theng kan soi do nange department sang a hian recruitment home guard te hian quota an neya amaro chu kum thum an tran nu a chau an dil thei thunga police constable a hian 10% quota neya excise a 5% forest guard a 5% then prison a 5% le fireman a hian 5% an nei bokani hengbaka hian MRHG a
kum thum kan train to chu department franga an Hnahthialna du sak tlak turin cher chhuah tuman nia chan chu home guard volunteers hianin graduate te postgraduate te po hian tran meka chu wangen home guard atanga lak chu manhla tak tura kan ngai ani tin service laya thite vuina sen so cheng sing khat pe kan ni anga tin ralna noi khat pe an ni bokam tin tiran ni namuna pianga TLDA an nei theidon bokani tin home guard headquarters chol munale CTI ya hian medical facilities da ania home guard te le an chung te tan Afria in entirna siam ani bok chung chu home guard chung changa kan han chan thei chin chini ta sela champhai south members tak Clement Lalhmingthanga MPS lak thar tumani tiani MPS lak thar tumani tin IPS Post Engzat ne kan neih engtikah tuna hian post somni pali kan neih tin no khah vek ani chuang kan nuala post li lai ami hringin kan chuanga ma se chung po chu MPS Post sia lo nolo IPS Post sia lova chhor tangkai an ni IPS Post som ni pali kan neya IPS hi som ni pariat kan nei kan tian chu then constable recruitment hianin written mark hi asang viau maya interview le hian mark claim thei si hi ti danglam thei lo me ti Zawhna kha kun masalam han kan chang chiang thokhat viau toin ka ria hi nom somani constitution te court sang jok supreme court le high court ruling te lo oma chunga chuanin written test written exam mark Engzat poni se khatatanga chuta 12.5% ai sang lo hi interview markin aputurani ti ania chu wangen interview mark hi apozim le thei lo ani tin ni china ka Chhanna masa khan home guard post kha sanctioned sangkhat za somruk pariat tuna kan Luah lai za somriat ni in hei ziak kadonga pekan pos somriat pariat tian nia sina nia ka khia dang kan chan ai khan tuna zia ka karon chan hi arin zo ke ti chuan member tak leader of opposition pu Lalchhandama Ralte Zawhna sai pum rama tun hnaya Luah chungchang kha athon thu deuh che tiang hi ni he Luah hi kan lo hre lo viu maya February tha tirlam le January tha lai vela an wa to kha alo ni oma van nei tha tak main home department demand soi ni chi khan complain aluta complain chu scholarship DC address ania ma se scholarship DC in kadong masani alo mo mangreng view maya eng intention mo chuni karing lem lova eng poni se ramri chungchang ania bengwara piang ina kan in hrila kan tranrual hi angaya chu wangen
hemini hian complain kan don vele scholarship DC kan shil ngala telephone in anina lo la helova amaro chu nu loka complain hi adong le ta thova ti chuan choble chilin an in siam hala DC le SP te ahmuna kalin an va engtikah kan BOP atangin darkar li lai ke kal alo ni le ngala ti chuan an hante dana chuan twin som sari somriat vela mun vela zawa an ngai ani tu te nge ni awa tu te hi an han zonga an zui zela ti chuan silchar di si nena an thlen ngala report kan don ni in kan ti thiang zong zong chu kan ti ngal feka hei hi lo chun zom to lo turen va to po ni se kut lo thak chun zom to lo turen khriat tir ngal an nia asam DC silchar DC te po in chu chu lo zom anin tiam ani speaker chu ka san thei chin ro se kala me speaker ka zona khala chang kim lo de wa ramri BOP sang sanga kan police te kan withdraw na om nuala Assam state in Thandona wang hian ramri issue hi anon la pui politics khel na anon man the wangin kan sipai te tun hun bi ka kan ramri veng turin thuam chak emo chulama chot forward do turin malak na kan nem ti kha min han chang tel se ram himna ni ban ka ngai pui mo dewe nge kan minister kan chang thiem speaker kalome ram himna tan chem kan ngai tlang hi lom khop maya BOP hi tun naya chon withdraw lovin kan ria kan withdraw nung ber kha sang ni somni pathuma khana niama se chu po chu in dem na le enge mo in social na lam ni lovin lo thei lo na thilania amun siam thak ngai te oma wangin chu improvement ti me ka ni a kirle thoi tura base an nia ten asam in thang tur hi anin enge mo ten sonan ron sia mangti launa awanga in buat sai na ani pa BOP zong zong a hian tun ma a puan in kai china kha rang va in te chon kan han thak kim thok hatin kan ria a ten kan khing pui te chu concrete in an oma amai ro chu rang va in a tang poin trong moi lo ni lo se kan thamuang ve viau thovani ten chumi pela ma chuanen boruak thalo aom pal lo na turen a concern DC te hena hriatiran ni a an hnai ram ria an counterpart DC te nen boruak thasiam turen chi sang sanga lo in koma sports te in cultural meet te nei turin tian ni a chung chu an lo zom thaviau ni in report kan donga tun thleng chuanin in thlang turina engemo borok chi han in mung omri lo nin kan ria kan lom khomai